Tun tumah chuan Liverpool ina an rawih thar tak Andoni Iraola hi kan bih chiang dawn a, Liverpool tan hian risk a sang viau em tih te, eng ang sul hnu nge a neih tih te, eng anga beisei tur chi nge tih te leh engtin nge a naute a khelh tir thin tih te pawh hi kan sawi zau dawn a. Liverpool in Andoni Iraola an lak luh tur thu an tih chian rual a, rilrua zawhna tam tak lo awm nghal chhan a ni thei turin he Spanish coach chungchang hi kan sawi zau dawn a ni. Liverpool hian kum hnih daih chauh contract an ziahpui chhan te pawh kan sawi tel ang. Liverpool hian Arne Slot an ban hnuah Bournemouth nung taka kaihruaitu Andoni Iraola rawih ngei tumin hma an la nghal a, ni tam pawh a liam hmain inremna thu an thlunpui nghal der. Spanish coach hi kum 2028 thleng daih contract an ziahpui a, head coach mawhphurhna pein season hnih thawk ho thei turin thu an thlung. Kum 43 mi Spanish coach Iraola hian kum in April thla khan Bournemouth a chhuahsan tur thu a ti chiang tawh a, chuvangin Crystal Palace, AC Milan leh Leverkusen te English club, Italian club leh German club ten an beisei nghal a, khawi lam nge a pan dawn tih a chiang mai lo, tichuan Liverpool in hmun ruak siam ve lehin Iraola hian duhthlan tur a nei tam phah ta a, amah beiseitu hmasa te hnawl ta nge nge in Liverpool hi a thlang ta a ni. Video kan tih chhuah hmasa lamah te pawh khan Andoni Iraola hi Bournemouth manager awm tawh zawng zawng zingah Premier League-a che tha ber a nih thu kan sawi tawh kha. Premier League bikah Bournemouth hi match 140-ah a kaihruai a, vawi 41 chakpuiin vawi 38 draw an nei a, vawi 35 an tlawm. Win percentage hi 35.97 a ni a. A statistic en hian Bournemouth manager awm tawh zawng zawngah Premier League-a che tha ber a ni chungin top club kaihruai turin a statistic hi a tha tawk lova a ngaih theih mai thei a. Mahse Bournemouth hi tupawn kaihruai ta sela win percentage sang tak an neihpui thei dawn em ni tih hi zawhna awm ta chu a ni. An ni ah hi chuan player man tam leina tur sum an nei lo bawk nen thasa ni lo chher that chawp hmanga team tih chak dan ngaihtuah a ngai a. Chuvangin Pep Guardiola meuh pawhin kaihruai ta sela Iraola ai hian a chet thatpui zawk a nih pawhin win percentage a sang lutuk bik lovang tih hi zirmi te ngaih dan a ni. Chungte awang chuan Liverpool pawh hian a chak zat te a win percentage nei te hi an ngaih pawimawh ber a ni lo niin a lang a. Hetiang hi ngai pawimawh ni sela Iraola aia win percentage nei sang beisei tur an awm a, chung ho chu an beisei si lova ni. Iraola hian Bournemouth hi season thum a kaihruai hman a, video hmasa lamah te pawh kan sawi lan zeuh tawh kha. Kum 2023 ni pui laiin Bournemouth a zawm a, tichuan 2023-24 season kha a season hmasa ber niin Premier League-ah point 48 hlawh chhuah puiin table-ah 12 na a hmawr a bawk pui a, 2024-25 season-ah point 56 hlawh chhuah puiin table-ah pakuana a nih pui ve leh a, 2025-26 season season liam ta ah khan point 57 hlawh chhuah puiin table-ah parukna a hmawr a bawk pui a. Iraola kaihhruaina hnuaiah Bournemouth hian season tinin hma an sawn a ni mai lova, player pawimawh ber ber te chan chungin hma an la sawn ta fo tih hi an chungchang sawi dan tur dik a ni. Enge a chhan kan tih chuan 2025 ni pui laiin an player pawimawh tak tak zinga mi an rin roll Dean Huijsen leh Zabarnyi te an center back inkawp nghet an rin roll ber te an chan ve ve a, an left back rin roll Milos Kerkez an chan tel bawk a. Season a kal mek tiin January thla an player langsar ber Antoine Semenyo an chan leh bawk a, heti chung hian an hnung tawlh chuang miah lova, a ngaiah pawh an thu chuang lo, hma an la sawn zawk thei a. Chuvangin Iraola hi tunhnai season thum chhunga Premier League-a team kaihruaitu zinga fak hlawh ber pawl a ni a, a chhan chu a chet that vang a ni. Iraola hian kum 2018 khan Cyprus club tha AEK Larnaca a kaihruai a, hei hi manager anga bul atan na niin kum chan ve vel chauh a cham a, match 29 a kaihruai, vawi 13 chakpuiin vawi riat an tlawm. A hnuah CD Mirandes, Spanish second tier club kum 2019 July thla atangin a kaihruai leh a, Mirandes pawh hi a kaihruai rei lo, season khat chauh a kaihruai a, match 49 khelin vawi 18 a chakpui a, vawi 14 an tlawm. Kum 2020 August thla a Spanish club Rayo Vallecano a kaihruai ve leh a, kum 2023 June thla thleng a chen chil. Match 36 khelpuiin vawi 56 an chak a, vawi 50 an tlawm a ni. Tichuan kum 2023 July thla atangin Bournemouth a kaihruai tan kan tih kha kum in thlenga kaihruaiin in elna a khelpui zawng zawnga match 27 a kaihruai a, vawi 48 a chakpui a, Vawi 41 an tlawm. Iraola hi Spanish second tier club Mirandes pawh kha Copa del Rey semi-final hial a thlenpui a, mahse khami hnu lawk khan amah zawk hian a chhuahsan. Rayo Vallecano pawh khan chelh an duh hle a, mahse a contract hmang zovin a ziah belh duh ta lova, a input chhuak ta a ni. Bournemouth-ah pawh hian kum in hi a input chhuah hunah a ngai a, chutiang tur chuan April thla khan thutlukna a puang daih tawh a. Bournemouth hi an club chanchin a, European competition an qualify hmasak ber a thlenpui. A sul hnu tha tak avang hian club lam chuan chelh an duh hle a, mahse an chelh zo ta lo a ni. Iraola hian ram pathuma club pali a kaihruai tawh a, mahse tuman an la ban lo va, amah hian top level thlen tumin a tana tha tura a ngaih ruahmanna fel tak a nei a, chuta langsar tak pakhat chu club te nauah rei tak cham tumna a nei lo hi niin club te zawk leh langsar lo zawk te hi rahbi-ah a hmang a, kum tam kaihruai lovin a inpu chhuak zel. Bournemouth pawh hi European competition an khelh hmasak ber tur a thlenpui a, Bournemouth history-a European competition hruai thleng hmasa bertu a nih piah lamah European competition-a kaihruai hmasa bertu nihna chance pawh a nei a, a chak awm zawnga ngaihtuah phei chuan a chak awm khawp ang. Tuman an khum thei tawh loh tur record siam belh thei a ni a, mahse chu ai chuan a career kal zel tur ngai pawimawhin a duhah a chiang a, a awmna level tih san a, tawnhriat thar neih a duhna a dah pawimawh zawk. Chuvang chuan Bournemouth ui chung chung a inpu chhuak a ni. Iraola hian a coaching career-ah champion nomawi a chawi hlei thei lova, kum 2018 a Larnaca Cyprus Super Cup-a a champion pui bak kha chu champion nomawi a la chawi miah lo. A lehlamah chuan a club kaihruai thin te champion beisei sang tak an ni ngai lo ve bawk a, chuvangin helamah hi chuan chhuan lam a nei tha viau awm e. Engpawh ni sela, a sul hnu lam chu tuna kan sawi chin hi duh tawk ta ila, eng ang hnu hma nge a neih tih lam hi chu a chiang thawkhat awm e. Chuvangin a naute a kaihruai dan, tactical philosophy hi sawi zau dawn ta ila. Iraola hi Spanish a ni a, Spanish coach te chuan passing skills an ngaisang tlangpui a, Iraola pawh hi a bang bik lo. Mahse a kaihruai thin te club te lam an nih vang nge Spanish coach dang ang lo deuh hlekin counter attacking play-ah a innghat fo a, a turu phian bawk. A formation hman than ber chu 4-2-3-1 niin Arne Slot-a formation hman thin ang tho kha a ni a, mahse formation chi a inang a, an khelhtir dan a dang hlak. 4-2-3-1 formation a bul tan tir thin siin 4-4-2 leh 4-1-2-3 ang ten a siam rem fo a, a bikin ball an chan a, an attackin a naute an shape a thlak tir tlangpui. Ball an chan leh chan loh laiin an formation a danglam thin. A tlangpuiin ball an chan loh laiin 4-2-3-1 formation an hmang nghet viau zel a, ball an chan chuan striker pahnih emaw forward pathum ang ten a let tlangpui a ni. Pressing lamah chuan tawngpawng um chiam chiam a tuipui lova, man to man aiin zonal structure a hmang tam zawk. Zonal tactic hmangin an ri kham chinah press nat a ngaihna chin a ti a, man to man pressing na tak a kalpui thin. Offensive pressing a uar a, forward player te hmangin a press tan a, winger ten a lai hmun zau lutuk tur an veng tel bawk a, khingpui ten awlsam taka ball an inpass thei lohna turin angle khar zawngin a khelh tir thin. A thupui lian tak zinga pakhat chu khingpui te press natna tur hmun a ruahmanah chuan a na thei ang bera press a, khingpui te tihsual neih tir tum ngar ngar a, an tihsual ve leh na takin rang takin counter nghal a ni. Hetiang hi attacking third-ah a ti nasa. A nauten game muang delh dul an khel ngai miah lova, hei tak hi Arne Slot nen an danglamna langsar tak pakhat niin rang takin a khelh tir a, an tempo a sang, direct long ball thlengin a hmang hreh miah lova ni. Midfield-ah holding-a a hman te chu game tempo siam tir aiin team balance ken dik tir a, defensive coverage tha an neih a duh zawk a, tempo aiin balance tha a ngai pawimawh. Number 8 leh number 10 player te chu an position ken tel ang takin attacking threat neitu berah a siam thin a, chance siamtu hmun awl hmang tangkaitu atan a hmang thin. Fullback te an tlan chhuak nasa thin a, an chhuak thui thei hle. Jurgen Klopp hun laia Liverpool khelh dan thin, an fullback an hman dan nen khan a inzul hle a, Robertson la cham ta sela nuam a tih tur chi, Alexander Arnold pawhin nuam a tih tur chi kan tih thin ang kha an khelh dan a ni. Fullback a chhuah tir nasat avangin winger ten duh thlan tur dang an nei tam phah thin a, chu chuan chance siam a ti awlsam ta thin bawk. A sirah ding leh vei lamah triangle-in winger, midfielder leh forward hmang tangkaiin a nawr tir nasa a, chu chu space siam ti awlsam zualtu a ni. Arne Slot ai chuan Iraola hi a offensive zawk daih a, hei hi Liverpool club hotu te pawhin a an duh zual em em na niin an sawi. Liverpool tan hian a rin ngam tak tak dawn em ni tih zawhna chu rin phawt a ngai tih hi a chhana a ni. Andoni Iraola hi coach tha hmasawn chak ber te zinga mi a ni a, a kaihhruai team kan en chuan team hmuhnawmah a chhuah thin. A kaihhruai hma aiin an hmuhnawm zel a, chuvangin Liverpool result tha bakah hmuhnawm duh tel tan chuan Iraola a risk lak hi a ngam awm zan. Mahse big club la kaihhruai ngai miah lo a nihna hi hlauhthawn a siam lian tu a ni a. Club vantlang leh club te lama che tha em em, club lian hu hang zo si lo an awm thin a. Helamah hi chuan rin thu bak Iraola ah hian sawi theih a la awm si lova, chuvangin season thar tan sela a takin kan hmu dawn a, chumi hunah chuan big team coach tur chi a ni em tih hi a chiang dawn a ni. Big club la kaihhruai ngai miah lo, big club an kaihhruai tira hlawhtling nghal an awm nual a, chung zinga tel ve tur chuan Iraola hian remchang a neih hmasak Liverpool ah hian a tawng a tih theih awm e. Ama tan hi chuan Liverpool zawm hi thutlukna dik a ni a, a game kheltir dan thin ngaihtuahin Liverpool hian player an nei che lova, a system mil tur ang chi an awm nualah ngaih a ni. Bakah a tan a coaching career ah level tih san kawkna khawp a ni a, Liverpool kaihhruai theihna chance awm hi a tan chuan hman tangkai ngei a tul, a hming a tih len zualna tur a ni. Chutih rual chuan a che chhe ta viau a, ban ngai khawpa a awm ta a nih chuan a career ti hniamtu a ni daih thei dawn a, Liverpool tan pawh risk lak sualah a chhiar thei ang. Chuvangin Liverpool tan pawh Iraola tan pawh an inmamawh tawnna a awm rualin risk a ni tih hi chu pawn lam atang pawhin chiang takin a lang a ni. Liverpool tan Iraola tan pawh tunah rih chuan tih fuh leh tih fuh loh chance hi 150 ve ve a la ni e ti ta ila kan sawi sual lovang. Tuna Liverpool squad hi kan en chuan Iraola system an mil angem tih hi zawhna awm chu a ni ta a. Goalkeeper ah Alisson Becker hi a cham a, a dam tha a nih bawk chuan buaina a awm dawn lova. A chhan chu Alisson Becker hi goalkeeper ah ro ro pawh rin tlak ber pawl a nih piah lamah ke hmang thiam ber pawl a ni a. Chuvangin build up thlengin a tangkai thei viau mai a, Iraola tan hian a tangkai thei viau dawn tih hi a chiang reng a ni. Defender hi chu an inlak belh a tul a rinawm a, a hman thiam sa Kerkez tan erawh a pu hlui hrawn hi a chak awm zek zek ang a, Virgil van Dijk hi a upa tawh a, mahse Iraola hian a thlauhthlak nghal a rinawm lova, a bikin right back lai tak hi an neih sa a duh khawp loh zualna a nih a rinawm ta ber a. Midfield ah hi chuan quantity ah a lungawi zan lo a nih pawhin quality ah chuan a lungawi a rinawm. Forward lamah hi chuan Isak hi inhliam ching, tunah Ekitike a inhliam mek bawk a, chuvangin helam hi engtin nge a um zui ang tih hi hriatthiam a har ang reng a, team tih chakna tura leibelh a rawt nat ber tura ngaih erawh winger a ni. Forward player a sir atanga na taka nawr thei tur, tlan chak leh ball keng thei ang chi hi lak luh tur lamah chuan a ngaih pawimawh ber a nih a rinawm. Tuna Liverpool player te hi attacking game tha khel chhuak thei tur khawpa tha an ni a, hei hi a duhzawng player club hotu lamina lak luh an rem tihpui hmangin a thawm tha leh ang a, chumi hmang chuan hlawhtlin a tum dawn a ni ber mai a. Arne Slot aia ropui zawk Liverpool fans lam chuan hmuh an beisei a, an hmu angem tih erawh hunin a hril dawn a ni. Andoni Iraola hi Spanish a ni kan tih kha a inkhelh laiin Athletic Club kan tih thin Athletic Bilbao tan a vanglai hun tha zawng zawng a hlan a, Bilbao atang hian senior level football ah chuang kaiin 2003 khan senior team ah a nghetin an dah tan a, tichuan kum 2015 thleng khan a khel a, a hnuah USA ah New York City tan a khel leh a, tichuan kum 2017 khan New York City atangin inkhelh a chawlhsan. Liverpool in Jurgen Klopp kha kum 2015 October thla ah an ruai tan a, khati lai khan Iraola hi chuan football a la khel a, Athletic Bilbao a chhuahsan hlim, USA ah a season khatna a hman mek lai a ni. Liverpool hian Klopp an rawi tir lama la inkhel Iraola hi tunah an head coach ah an ruai ta der a ni a, thil a thleng zung zung ni maiin a hriat. Hei hian a lantir chiang tak chu Iraola hian coaching lamah kum tam tak a la hmang lo tih a ni a, kum riat chauh coaching lamah hian tawn hriat a la nei. Heti chung hian Liverpool a kaihruai dawn a ni a, Liverpool tantute khan a hma mah mah in ti ange maw? A inkhelh hun laiah khan kir leh ta lawk ila, Athletic Club tan match zanga chuang a khel hman a, La Liga ah ringawt pawh match zali chuang a khel hman. Champions League, Europa League leh UEFA Cup inelna te pawh a khel hman vek a, an ram Spain tan pawh senior team ah vawi sarih a inlan hman a, Spain Golden Generation ah khan a vanglai hun a hmang a, top player a lo ni bik chiah lo bawk nen Spain tan hmun a chang tam ta lova. Friendly match vawi li a khel a, World Cup qualifier-ah match hnih a khel bawk a, European Championship qualifier-ah match khat a khel bawk a, a bak chu match dang a khel ta miah lo. A inkhel laiin right back a ni a, mahse passing skills a neih that avangin defensive midfielder ang pawhin an chhawr fo a, right winger ang pawhin a khel thin a, a khelh tamna ber erawh a position pangngai right back-ah a ni. Professional player ni thin a hnua coach tha tak ni ta te ah hian attacking player ai chuan defensive player hi an tam zawk em aw a tih theih a, a chhan nia lang chu attacking player chuan an defensive player te build up ah a hmawr an bawk deuh chauh a ni ber a, a ler ah an tal. Defensive player chuan attack an puih nasat phei chuan an game ah a zungpui ber a bul thut atangin game an chhiar uluk zual a, khelmualah an khawhawi a zau bik, tlar hnung, tlar lai leh tlar hma thlengin an hisap vek a ngai a, an khingpuite attack dang chak tura defending tha an neih a ngaih ang bawkin attacking ah attacker te zawm dan dik an hriat a ngai bawk a, chuvangin an inkhelh laia defensive player te hi coaching lamah an lak tlak zui fu zel a, thenkhat lak tlak lo tak tak an awm ve tho tih erawh hre tel ta ila. Attacker-ah te hi chuan coach tha tak awm zui ve bawk mah sela, a tlangpuiin defensive player-ah coach tha an chhuak tam zawk niin a lang tlat a ni. Kan peng thui ta hret Iraola-ah lut leh ta ila. Iraola hian a naute thatchhe takin a khelh tir ngai lo va, Jurgen Klopp-a style nen inang lo mah sela, Klopp-a style nen a inzul hle a, full-back attacking game khelh tir kawngah leh counter-attacking game-ah hian Jurgen Klopp nen an inang zual a ni. Guillem Balak Spanish journalist lar zet khan Iraola hi a lo kawm tawh a, khami tum khan Iraola hian ti hian sawiin, Player ten zalen taka awm an phut thiang lo va, coach hnen atangin ruahmanna tha an dawng a, chu chu player te lakah a hlawhtlinna phut a ni thin. Chumi atang zawk chuan player ten zalen takin an khel tur zawk a ni. Coach nihna zawnah duhna hmun apiangah kalin kan duh apiang kan hrilh ngawt thei lo va, chumi avang chuan i duh danin khel rawh ti ta ngawt ila, Minute 30 hnuah chuan player te zawk an thinrim hle ang. Player te hian kawngkaw hmuh an beisei a, coach hnen atangin team anga inpum khatna, duhthlan tur, hriat tur tul leh match khelh tur atana a bika inbuatsaihna an beisei thin a, nasa taka inzir turin min beisei. Coach kan nihna zawnah kan tih tur chu player te anmahnia theihna awm a tha thei ang bera hman chhuah tir, an eng chhuah theihna tura puih a ni. Style hrang hrang a awm a, khelh dan kawng hrang hrang a awm bawk a, mahse chung zawng zawng chuan ruhrel a mamawh vek a, zirchian, ngaihtuah leh thawhrimna a keng tel bawk a ti a ni. Engpawh ni sela, Liverpool in kum hnih aia tam daih contract ziahpui an duh a, mahse Iraola zawk hian kum hnih chauh ziah a duh thung a, top club a kai theihna tura a kawng zawhah club te zawkah contract rei lo te te daih chauh a ziak thin kan tih kha Khatiang nen kha chuan a dang ta deuh thung. Khawvel pum huap pawha club lian leh langsar ber te zinga mi ah a zuang lut ta a ni a, chuvangin amah pawh hian chona insiam a duh chhunzawm zel niin a lang a, chu chu a thusawi atangin a lang a ni. Club ah contract ka nei avang chauha inham tan hram hram ka duh lova, club lam pawh ka chungah an lawm a, kei pawh club ah cham zel ka duh bawk chuan chumi avang zawka cham zel chu ka duh. Team kaihruaitute hi player te ang thova pawimawh kan ni a, a chhan chu result in a nghawng thin kan ni. Chuvang chuan result tha ka neih a ngai tih pawh ka hria. Contract nei mah ila result ka neih that loh chuan thla thum thla li vel lekah ka dinhmun a derthawng nghal dawn. Chungte avang chuan hun rei lo te atan contract ziah phawt ka duh a, chutah chuan ka hna ka thawk anga result ka neih that phawt chuan engkim a tha a ni mai. Kum tinin contract ziah tharna hun a awm zel thei alawm tiin Liverpool-ah hian contract rei zawk a nei leh nei loh chu a result atanga a hlawh chhuah turah a dah hmiah mai a. Result ka neih that chuan ka cham rei thei anga, result ka neih that loh chuan ka cham rei thei dawn chuang lo, chuvangin result kan nei ve phawt ange. Chumi hma chuan contract rei lo te hi ni rih phawt rawh se a ti a ni ber a, mahni chona insiam nan a hmang tih a hriatthiam theih. Andoni Iraola hian Liverpool a zawm hnuah thil lian tak intiamna ang chi emaw, sawi zui hlawh hat thil, nakin zelah pawh media mitena an attack zui theihna tur ang chi a sawi duh miah lo va, media pressure lakah a inveng thiam rih fu, a inveng thiam zel angem tih erawh hunin a hril dawn a, tul lova pressure insiam a pumpelh theih chuan a tan kawng tinuamtu a ni thei dawn a, mahse tul lova pressure insiam loh lai tak hi club lian kaihruai chunga result neih that loh tel bawk chuan a harsa hle tih kan hmu tawh thin a, chuvangin result atang zelin a intan dawn a ni. Andoni Iraola hian Liverpool a zawm hnuah interview a hmachhawn hmasak berah khan ti hian a sawi a, Nangmahni zinga mi nihna hi hlawh chhuah ka duh a, tichuan kan vaiin Nuam ti takin kan awm tlang thei ang. Liverpool chu Liverpool a ni a, Liverpool hian top coach ka nih theihna turin remchang min siam sakah ka ngai a, chona hmachhawn turin ka inpeih e, a ti a ni. Aw le, khati chin kha tun tum a, Liverpool ina head coach an rawih thar Andoni Iraola chungchang kan sawi zau theihna chu ni ve leh phawt rawh se.